Tuk chhuak nuam ule, vawiin nun kawng hruaitu atan ringtu nun part 47 kan zir ho leh dawn anga vawiina kan thupui tur chu ringtu nun leh taksa bawrhsawmna tih a ni dawn a ni. A hmasain Korin thawnhnih bung 12 chang kaw thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tin, ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna ah asin tih famkimin a awm ni, a ti a. Chutichuan, Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Mihringte hi ringtu leh ringlo pawh natna, thihna leh thlan hmun khawvel awm kan nih avangin taksa lam thuah bawrhsawmna kan tawk fo thin a. A hrisel deuh te an damlo kha deuh a ni mai a, natna ina a tlakbuak ve ngai loh kan awm tak tak thei lo va ni. Bawrhsawmna hi thenkhat chuan an chhiatpui a, thinchhiat leh Pathian laka hel nan an hmang hial thin a, anmahni thlarau an hrem a ni ber mai awm e. Thenkhat erawh chu an nunna zala natna hmunah Lalpa avin, Lalpa chauh chu an beisehna leh an innghahna a nihzia lantirin an nun a tlawm a. An taksa dawrawmin awng rawp telh telh mah se, an chhunglam taksa erawh nitin siam tharin a awm a. Khun tawp atan a inbuatsaih ru reng a, nitin kal chhuah a inpeih thin a, chu chu natna malsawmna pawh a ni thin a ni. Henry Martin-a Anglican puithiam leh missionary, India ramah pawh a rawngbawla lo kal tawh khanin a dam loh hnuhnung ber a thih hma lawk khanin he thu hi a sawi e an ti a. Engvangin nge ka taksa bawrhsawmna avang hian ka phun nawi ang? Chak lohna te, hlauhawm te leh natna te hian vantirhkoh te ka tana thawk reng tu te hna a siamsak zawk a ni, a ti a ni. A van hlu em ti rawh u. Ringtu thlir dan tur ni awm reng a ni. Tin, Akshay Dibey pawh khan heti hian a sawi a, Damna hi natna neih loh a ni lo va, natna in min thunun lohna zawk hi a ni, a ti a ni. Khawvelah hian ringtu kan nih avangin taksa bawrhsawmna in min thlawh khumin min kan ngawt bik thei lo va. Nimahsela ringtu danglamna chu Pathian khawngaihna dawngtu a nih avangin natna hrehawmin tlakbuak mah se, natna in a thunun ngai lo va, natna chuan Lalpa hmel a hmuhfiah tir zawk thin a ni. Akshay Dibey a sawi ang khan, Damna hi natna neih loh a ni reng reng lo va, na chung pawh hian mihring hi kan dam thin a ni. Thinlung dam hi a pawimawh a, thlarau dam hi a pawimawh a. Damna hi natna neih loh a ni ngawt lo va, natna in min thunun loh hian a ni zawk a ni tih hi a dik em em a ni. Pathian thil tih theihna hi mihring chak lohna ah zawk zel a lo lang fiah thin a. A khawngaihna hlut zia pawh a lang fiah deuh deuh zawk thin a ni. Hla phuahtu chuan tih hrehawma ka awm hma kha chuan ka vak bo thin. Tuna erawh he dan hi ka lo hrethiam ta. Hrehawma ka awm hi ka tan a tha a ni, a ti a ni. Tukinah hian taksa lam thu-ah bawrhsawmna i nei ve ngeiin ka ring. BP sang leh BP hniam te, zunthlum te, hepatitis te, cancer te, zunkawng tha lo te, kal lam tha lo te, typhoid leh rannung seh kan tih te, sinus te, allergy problem te, gout te, nerve tha lo te, mit fiah lo te leh natna eng emaw ber tal chu i kawl ve mai thei e. Lalpan a tidam thei che a. Chutiang a nih loh vek pawhin Paula taksa a hling angin laksak che Lalpan a phal kher lo thei bawk. Eng pawh ni se, ringtu tan chuan Pathian khawngaihna dawngtu nih aia hlu leh lawmawm a awm lo va. Natna, harsatna leh manganna karah min thununtu chu natna ni lovin Thlarau Thianghlim ni zel rawh se tih hi a pawimawh a. Vawiinah hian ringtu nun leh taksa bawrhsawmna kan tih hian ringtu kan nih avangin bawrhsawmna in min thlawhkhum dawn tihna a ni lo. Chutiang taksa lam bawrhsawmna a lo thleng a nih pawhin Ringtu chu Pathiana innghat tlat mi a nih avangin hrisel lohna avanga nun ngui mai tur a ni lo va. Ringtu innghahna leh a lawmna innghahna tak tak zawk chu amah Lalpa leh a tana thatna a ni tihah hian kan chian bal a pawimawh a ni. I chunga Lalpa thatna leh i tan Lalpa hi tunge ni tih i hriat chian chuan Thil dang avanga lawmna dawn belh chhah kher pawh ngai lovin, chumiah chuan ringtu tan chuan lawmna a awm nghal hrim hrim tawh a ni. Chuvangin, tukinah hian Pathian khawngaihna hi i hlimpui ang u. Pathian khawngaihna hi i dampui ang u. Na reng chunga lungawi, na reng chunga thinlung dam, thlarau him nei turin tukinah hian Lalpan a thuchah tawi te kan puan te kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian a tharin chibai kan buk che a, hmangaih zual deuh deuh che kan duh a ni. Lalpa. Kan tan hian i khawngaihna hi a tawk em em a, kan taksa a hling leh min tinatu, min tihrehawmtu, kan bawrhsawmna te hi min lak kian sak i rem tih chuan min lak kian sak la. Rem i ti lo a nih pawhin Lalpa, khawngaih takin na chunga lungawina te, na chunga damna te nangin min pe la. Chutiang anga taksa lampanga damna kan chan loh pawhin rilru leh thlarauah tal damna leh himna kan chan theih nan a tharin i mite hi mal min sawm thar liang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.